Korean serial Duty After School Episode 4 Mizo chonga recap ithir me kani sipai trak chuan zirlai hote chu anin khal chuak ta motor chunga chuan lo thungui bem plomin vewak dang reng hmu tur anom to lova anma ni chau chu school atanga tlan chuak ta nianga chuan anin ngai ani zirlai no pangchen khatte chuan an nu le pa te chu lo ngai tu hlein anin kulna mun chu him tok se an lo ti hlea zirlai no pang hote chu an muta chuak hlom em a chi yo la po muthil tuma amit a chiang diar tan tia chuan thok le khata an motor chuan a chu cha sualin kong puilai taka chuna le ta tual maya a chan po alien pakhat chu an motora chuan alo bet kai man chu ni in ani chuan motor khaltu te chu alo tha wang ani a hnuwa chuan motor hnunglama alien chu kalin no pang hau chu an chuak ngal supa an zinga chuan soya ni chuna zualin boipui ngai chuan a ompal ta hlo mai anak ne ma chuan hliam hi anei ta hlo maya chiyo la chuan soya ni hi angai tu omangem ti ha so chuan a thian dang te chu an lo ngoi thapa chiyo la chuan jang su hne na chuan an motor khaltu sipai te chu an dam le dam lo azota ma se an ni chuan van doi thak tak mai hian an nun na chu an lo chan fel der to hi alo ni zirlai no pang ho chuan an kal zel na tur chuan thiam ta lo hle a siol lampan mai te chu an tum uta ma se chulai mun te chu an ta na him vak an ring to box si lo chumi ani awang chuan siol lam ni lova mount sok an ti hmuna kal jok mai chu tha in an sia kal chu an tum ta ni chulai hmuna chuan sipai te po anom to a siol ai fe a han ta na mun him jok ani chu an ring bok sipai ho in kul na hmuna chuan truck pani na jok te kha an lo thleng fel to a zirlai dang te chuan in an thian ho te anom le om lo chuan en kol ngal wata yo jongi chuan in captain dia hne na chuan truck phasa zo ka kalte ho kha an ron then to le to lo azota zirlai no pang ho te chuan in sipai in kul na hmuna mithi ruang an mutlar dir te chu muin an ra phlom hle a an lung te chu a chelom em bok ilha popur ngam to lovina tridak to a zirlai no pang ho chuan an thian te chunga chuan eng thil poi ma chu thleng lo se an ti hlom hle bok captain lia chu ponin chunga chuan ron luta zirlai no pang te hne na chuan tuna tang chuan thupek dang chu ani le ma chu heta hian inom ri to ang tin a shila yo jongi chuan ani kan zirlai pui midang te kha engtin nge ni ve don tin a ron zota ma se captain lia chuanin an chan chin eng man la shiat big lo thoina chang ani captain wan be na po chuan lo tui ni ve in an chunga chuan eng thil poi ma thleng lova an that nge arin thu alo chak chuak ve boka reilo te tal ngak le deu tur hian angen bok ilha chulo tong ve le in eng tik thleng nge kan langa don chewa atia chet lavat tur chuan a shil bok ma se yu jonga chuan in ilha chulo beng dai fatin an ni ho om lo selang chuan an ma ni ho ngei po chu an dam chu arin to lo thu hi alo soi ve boka yu jongi chuan in lieutenant li hne na chuan lieutenant li khongain kan thian te ho kha himdam takin an lo let liang ti min tiam ro tin ngen ngol takian a soya lieutenant lia po chuan in train sum tak mai hian yo jongi zona tak po chu chang talavin hadam ri phot tur hian a shil hloma chi yo la te ho lam ve thung kha an ron lang ve le a an ril atra min an chaw to hlom hle bok chi yo la chu man mo tak hian ron tanin thil mu anei thu hi aron soya a thil mu om na lampan chuan kal tumin anin pu cha ngalani so yenina po chu zwal deu to ma se jangsu ka puak chu ladu big lavin a thei chen chu ama ke kalve phot chu adua sipai hmuna chuan lieutenant dia chu an pu hian in lo hau bora hetiangin chu tiang chuan i theilo tun a hian in dawna tual zol om me kan nia transport vehicle te tun din hmuna chuan sipai angme poi mon nia sin chu wang chuan nangma mi malman turbi ka tan hian kalak chhuat tir theilawang che ti in officer chuan lieutenant lia chu ashila ma se lieutenant lia chuan ngen ngo taka dil le in amma mi mal thilatan bi ka mang turani lo thu te le platoon member chen khat kong la ka tal boy anom wang ani thu ashila officer chuan lieutenant li pon nama hian handak chuak te platoon member ho chau an ni hleinem reserve force ho tangial po anon thleng lo wasin atia zirlai na bang ho chuan mun pakhat in pani khat lo omna chuan thleng ve ta hlol mai chunglama chuan lut ngalin hliam pui tur soya ni chuan mutir ngala khosik sang taka nei tel buka wang chuan na chhok na tur le a hliam tom na tur man ro te chuan zong ngal chara chi yo le so chu la chu man ro da na hmuna hian lutin an ma mo tur te chu an dap kwala
su chu la chuanin a thian pa le akom ngei tak ni boku teka a chan theilo awang kana in thiam lovin ma ni in sit na chu anei lian thleya chi yola chuanin ngu teka chu motor pakhat zoka khara chuang ve ni tura chu na lo ngai ve ringot kha ania ma se chu tiang lam chu ani lawani ti sia in so chu lan a thian pa chu akal san thu a soite chuanin alung chu alo ti cheve hle a zirlai na pang ho om khom na chu construction tha thok te in kul na mun chu lo ni in ei tur thil lampang eng ma kol an nei lawa tuiti lo chu chumi ani awang chuan chulai mun om reng chu an tan po thil thatak po ani lo bok thren khat chu an rila tram to in an zoi nguai to a pon lama chuan zirlai pakhat chuan ma di masial tak mai hian a ei tur nei chu ama chawa lo vai hma vek chu atuma pa thau samrola chuan sipai ho te lo in biang na chu hria in platoon commander lia chu an thian te zong tur a chhuah don thu ashila an mani ho po chuan commander lia kyang kal vea an thian te zon chu tum ve in an chuak ho ta dial ani ma se mi pakhat chu akal ve du ta tlat lo mai chumi chu yang su chu ni in a extra credit mo tur chu a chan a hlo wang ani zirlai pakhat ma ni chawa thilo e tuam tu khanin ai tur nei te ai zo fel nuwa chuan let le mai han tuma ma se apia loka chon alien pakhat chu alo om ti sia in out ta chiam mai chu alien chuan ani chu tha ngei tumin a om zui ve ngal wat boka an za chuan in chhunglama chuan lutin kongka pui chu an khar ngal ta maka kongka pui chu thil rit tak hian do ngal bok ma se chu alien chuan beidon mai tum lovin in chunglama chuan a chho zela in chunga halu theina tur chu alo ngai tu ave char bok alien chu ventilator tang chuan chukhlain in chunglama chuan a lut thata a zana chuan chiu la chu pon lama chuan tukvera tang hian a kal chuaka jangsu te omna lama chuan vakalin so yeni din muna that lo zwal thule chuadan tur kong an dam wata tol thu asoi an tum dana chuan motor pakhat manga tan chu ania chumi manga ankal theni chuan sipai ho omna an thleng wat thei don ani bungra da na lama chuan chi la chukalin thir chena tur man ruwa chu ala a ma se kir tuma ale de lama chuan a hnung lama alien lo om reng chu dar thalang atang hian a hmuwa alien nen chuan in umin a thian te chu an omna atanga lo tan chuak wat tur hian a aw chula ti chuan vanei thak takin le himdam takin in chung chu chiola chuan in alut thei ta ni pindan chunga chuan omle thap to in motor khal chu thei dan tur chu an zonga alien chuan an mani ho chu pindan chunga omreng anga angai theinan tv a video chu an play a chumi chung chuan teman an alien chu a pindan pona a om le om lo chu alo ngai ven reng dona a thian dang te ho chu zoi te hian a local chuak bok ma se le van doi thak tak mai hian an display lai chu lo zo to in video chu a chu chun zom talawa tv chu ri chu in chu wang chuan alien chu ventilator atang chu na ron chuak le ta te mana chuan in a thian te na chuan alien chu alo chuak to ti shilin man mo takatlan turin atia te mana po boy to kin ventilation kwa chu alien alo chu mai lo nan chu na lo hol bet ve char bok zirlai ho chuan om ngai na shelavin an tal boy zo vek to a an phi chung hlom mai ani teman ale su chu te chuan in alien chu an lo ti boya eng tin ema alien chu tlan san thein an thian dang te chuan nga khlel tak hian an lo thira an lo aw vak bok hera an motor khaltuma ain remfel zo to nuwa chuan in chunglama rangwa a alien chu alo omani ti an hmufu le a midang hau chuan motor chu an tinung to mai dona mon tia ma se chu ti lai chuan hera chuan motor chu apa kar ne na adang lama wanga khaldana shiat lo thu alo soi vele zela awa han shil he thak don tak em meiche pakhat chuan khoike man kalo khalang atia hera cha biken lai chu lak sak mai han tum ma se hera chu nalo ring box silava an pani chuan cha bi chu anin chu a an the per lop mai ni ma se heran he nu hi alo ring lo mai po an ni hianin an chung kwa in driving school an nei ani hiang sina chuan kandam chhuat theidan kongom chhun chu so yen nu chia mai chau hi ani atia ma se a thian dang te chuan in chu tianga an thian nu phatsan bik chu an lo du chei lo mai an tan du thana siam chu a har don hlea molte chu potin chu ta mol bung pat fu chuan alien chu alo chei koi don ani
chumi tur chuan hera ka chuan in van doi thlak tak mai in molbung chu a pot fu ta chat maya ma se a doi em awang chuan a hmol lak fu po chu a thian te a en tir ve ngam lo ma se le anzinga thatha ber tur ni a hriat jang su a chuan hmol te chu titliakin keiman kalau ti mai ange ti na soi ta khawa ti chuan le alien te takte nun na tam tak suwa thei tu ni si chu bei turin jang su a chuan in a om na hmun chu a chhuwa san ta ni ti khan duty after school episode 4 na atope khati zong kha tun tuma video karon siam thei te chu ani